mi hi anin an soi fo ba Isua hnung zui chu hreawm na ni tua rangai an tia a dik reng mei tho wa anuam reng lo wa ma se khovel pui nuam reng chuang moni le mi hi Isua hnung ka zuiloh a ke chu nuam riau ka hreawm vengai lo re tinom zon ban hi lo phar chin ro se a big takin Christian he mizo kan society anga phei zon ke chu Christian pathian rong ka bol lo wang hen ka hadam phian ti hen kom tlang don ti du hi ban lo phar ro se tu manom karing lo ta pathian ina a hreawm ber lai thin ka ti chu pathian ina kanin to ka a hreawm ber lai thin ka ti chu khovela ke manina kan lo build ve ama tel lovin kan ta na hri sel mi alo that mel box si ho heng ho chim thalai takim bitam ber hen kan ngam lo thina a chan chu thil tha zawk lo tui thiang lim lo lu nan chuan tui bal kha kan pai chua phot angai sia hemi process te him kan pe lo thin me a hreawm mangin kan alang thina torna ni an ma se ade chan tu nei lo ni ai chon khoweli ma li ma chon ai chon chan tu nei ma chon ni ke chung ka thang ka deu